Tawnhriat lawrkhawm ziaktu Mister Rainbow ramhuaiin min bih. Kum 2020 kum kha a ni a, chutih lai chuan class 12 kan exam kum a ni nghe nghe. Lehkha hi ka thiam thei vak lo va, chutih rual chuan ka zir taima ve viau thung. Exam tura inbuatsaih lai phei chuan ka theih tawp tak meuh hi ka chhuah ve thin a. Ka rilru a chak loh em avangin thawm awm tam lai, ka naute an la mut hma phei chuan zir pawh ka zir duh lo law law thin a. An mut reh hnuah dar kua vel atangin ka zir ve tan chauh thin. Ka zir har deuh thin avangin a zir pawh ka zir rei thin a. Dar khat leh dar hnih inkar hi chu ka zir thleng ve ziah a. Exam dawn hnaih takah phei chuan tlaivar dawn dawn a zir tum te pawh ka nei hial a. Chutianga ka zir nasa ve thin chung pawhin kan class ah a thiam pawl ka ni ngai chuang lo va, a fail erawh chu ka fail ngai miah lo thung. Class 12 exam tur kan nih avangin ni danga ka tih thin ang bawkin keimah tawkah ka tang ve khawp mai a. Ka room ah eitur nen inchhawpin zan rei tak tak thlengin ka zir a. Ka mut a chhuah deuh pawhin intiharh turin pawnah te ka chhuak a, ka va kal kual a. Ka harh deuh hnuah ka lut leh a, ka zir leh mai zel. Zan khat chu dar 11 leh a chanve vel a ni tawhin ka hria. A zan hmasa lama ka men rei avang leh mut kham mang lova ka awmna a rei tawh avangin ka mut a chhuak riau mai a, ka meng hlei thei meuh lo. Intiharh turin pawnah ka va chhuak a, tum dang zawng aiin pawnah chuan ka awm rei nghe nghe. Ka mut chhuak zualpui a reh chuan inchhung lamah luh leh mai ka han tum a. Kan varanda ka lawn kai hman chiah tihah chuan kan insir lawk a, mipa pakhat sam var kal liam thla tur chiah hi ka hmu thawi thuak a. A tir lamah khan ka sawi lang lo va. Kan in hi veng lai li tak ni siin in mal din a ni a. Kan in atanga in hnai ber chu ral leh lamah daih a ni a. Hetia in a khat deuh chhan pawh hi eng dang vang a ni lo. Kan in awmna lai bak hi chu in han sakna atan a rem lem lo va. A awih mai bakah lung hmun a nih avangin mi in in hmunah an it chiah lo a ni ang. Chutia kan insira mi kal thla ka han hmuh a mak ka tih viau na chhan pawh kawmthlang pawh hi awih tak mai a ni a. Thil eng emaw han tih tlak pawhin chhar mai pawh harsa tak a ni. Chutia kan insira mi pakhat kal thla ringawt mai chu mak ka ti em avangin varanda ah ka lawn kai zet tawh a, ka chhuk leh a, ka va en zui ta ngat mai. Mahse tumah hmuh tur an awm lo. Thawm pawh a awm lo va, a reh vung vung ringawt a. Ka thil hmuh kha ka mit vai mai mai ni lovin ka hmu chiang hle si a. Kawr dum lama ha a, kekawr bul deuha ha tih pawh chiang takin ka hre bawk. Sawi tawh angin kan insir leh kawmthlang vel hrim hrim hi a awih hle a, mihring kal ta se thawm dim theih a ni lo hrim hrim a. Engmah ka va hmuh tak si lo avang chuan mak tih ang reng takin inchhungah ka lut a. Ka room ah lutin ka note by heart lai chu thiam vat tumin ka chhiar zui leh ta. Minute nga pawh ka chhiar hman lo va, ka hma zawn, ka room tukverh ah chuan eng emaw han che deuh vuai ka hmuh avangin ka hawi phei nghal vat mai. Ka thil va hmuh avang chuan ka phu chiang em em mai leh nghal. Ka room tukverh darthlalang chhanah chuan pa pakhat upa lam tawh hmel pu, a hmai vun pawh zur deuh tan, mitmeng fiah zet mai hian min lo en reng mai a nih chu. Ka ṭe chhuak thawt mai nghe nghe a. Ka ṭe thawmah chuan ka nu leh pa an lo tho vat a, ka room ah te rawn lut nghalin ka mitmenga hlau hmel leh chi ai hmel chu min rawn hmu thiam nghal vek a ni ngei ang. Ka pa chuan thil awmzia min zawt a, ka thil hmuh ka han sawi chuan ka pa chuan tukverh chu va hawngin a va thlek ngial a, mahse engmah a va hmu bik chuang lo. Ka room thlang lamah hian varanda a awm kual a, mahse kha thil ka hmuhna lamah erawh kha chuan varanda a han chuan kai theihna tur engmah a awm der si lo. Mihring pangngai chu khatiang khan an rawn inlan thei dawn lo tih a chian em avangin ka room ah chuan lehkha ka zir ngam tawh lo va, ka pa te room lamah chuan ka insawn chho ta daih a ni. Ka pa te room a ka insawn chho atanga rei lo te ah veng chhung information center atangin mithi kan neih thu an rawn puang zui ta mai a. Mithi chu kan inral leh lama awm an chhungkaw pa ber lo niin damdawiin lamah a thi a ni awm e. A tuka ka school kal turin an inkawt ka pal tlang lai chuan mithi hming ziahna a thlalak intar chu kal pahin ka en kher a. Chuta thlalak lo intar chu tu dang ni lovin. Nizana ka room tukverh darthlalanga hmel ka hmuh ngei kha a ni tih ka hre chiang khawp mai. A hmain amah hi ka hre ngai lo hrim hrim a, mahse thlalak ami chu ka hai hauh lo thung. Hemi hnu hian thla hnih chhung chu ka pa te room lamah ka insawn zui phah ta a, mahse khami zan bak kha engmah ka tawng zui ta lo. Min chhem. He thu hi pa pakhatin a sa channa a thil thleng min hrilh a ni a, ama sawi angin ka han ziak leh ange. He thil ka tawnna hi a la rei lo va, Coronavirus-in Zoram pum min ti buai a, khawlai pawh chhuak ngam lova kan inkharkhip thup lai kha a ni. Keini thingtlang khaw lamah pawh khawpui lam ang thovin kan inkhung ve a. Thingtlang pa nitina hnathawk a chhuak thin tan chuan hna thawk lova ni eng emaw zat ina han inkhung tawp mai chu a ninawm duhin khua te pawh a sik thei mai dawn hian a hriat a. Kar khat zet kan inkhung hnu chuan ka tuar thei ta ngang lo. Kan khaw VLTF te lah an fimkhurin khawtlang mipui kan him zawk theihna turin khawi lo chhuah leh khawlaia thil lei tur tak ngial pawh a vei vah pawh an phal der si lo. Kan in hi tuikhur hnar kawr hawp a awm a ni a. Chuktuah huan zau ang reng tak kan neih bawk avangin kan huan mawng chu thinghmun thelh hun hi a ni zawm nghal mai a. Ina ka inkhung peih tawh lo chuan sakah tur an awm ka rin vang em em pawh ni lovin ka chhuah harh chak avangin silai ka ak a. Kan huanah chuan lut thlain huan mawng lam chu ka pan thla ta ngawt a. Ka chhuah hun hi chawhnu dar khat vel a niin ka hria. Huan mawng lamah chuan chhuk thla zelin huan vau thing hmunah chuan ka lut thla a. Mual mawng lam hawi chuan ka chhuk thla ta zel a ni. Chutia ramhnuai dai raia ka han vak vel chu ka harh sawng sawngin ka hria. Thui fe ka kal hnuah chuan mualmawng ko chin chung chiah a sunhlu kung lo ding chu ka hmu ta a. Chu sunhlu chu a rah pawh a lo rah tam khawp mai. Sakhi ten an tlan lo maw ti a ka han bih chuan sakhi pawhin an tlan ve thin ngei a. A hnuaiah chuan a hnu thar fe fe pawh ka hmu nual mai nghe nghe. Ka han hawi kual a, a chhak deuh pangkai kunga chan in insiam sa chu ka hmu leh ta mai bawk a. Chu lam pan chuan chhovin hlan in hniam te dung chen ai chuan a sang deuh ang tih turah chuan ka lawn kai zui ta a ni. Khua a tlai lam tial tial a, ni pawh a tla zui ve ta mai bawk a. Rei lo te ah khua a thim zui ta mai bawk. Sakhi hi a chhuah hun a inang lo va. Thenkhat hma deuha an chhuah laiin thenkhat chu an chhuak tlai deuh a. Tuna ka channa hi chu khua a hnaih deuh avangin a chhuah hma ngam a rinawm lem lo. Zan dariat vel thleng chu chang tura inrua hmanin ka thu ngawi ta reng a. Chutia ngawi renga ka thut lai chuan ka bengah hian eng emaw hi a rawn lum pupin ka hria. Ka beng chu ka khawih vat a, chutia ka beng lehlam ka han khawih rual chiah chuan ka beng lehlam chu a rawn vawt sung sung a. Ka beng lehlama lum pup laia lehlama vawt sung sung mai chu mak ka ti ang reng viau. Ka beng pahnih chu ka khawih tawn ka khawih tawn a. Chutia ka khawih lai tak chuan mihringin mombati kan han chhem mit dawna kan chhem ang ana hian ka beng tawn tawnah chuan min rawn chhem ta thut mai. Lehlama vawt em em a, lehlam lah chu a lum pup ang reng lawi bawk si. Chutia mak ti taka ka awm lai chuan ka tukhum ka sam ṭona hnuai vel lai ta ah chuan min rawn chhem leh ta heuh heuh mai a. Ka leh hawi a, torchlight a ka han en ngial pawhin engmah ka hmu der si lo. Vawi khat mai pawh duh tawk lova vawi thum vawi li lai min rawn chhem takah chuan ka awm a nuam ta mang lova. Chan in aṭang chuan ka chhuk a, ka haw zui ta nal nal. Mahse, chutia in lam pana ka han kal chiah chu ka hnungah min zuitu an awm ta tlat mai. Ka ke pen rual chuan a rawn pen ve zel a, ka han leh hawi ngial pawhin engmah lah chu ka hmu der si lo. Ka hnung lama hnahthel han rah rik leh sat thin te chu ka hai der si lo. Thawm chuan kawng tluanin min zui a, hlauhawm leh rap awm zawng chuan min khawsak khum hauh lo va. Mahse, hmuh theih si lovin min chhem min chhem mai chu awm a nuam duh lo ve khawp mai. Ramhuaiin ka ke ah min pawt. Kum sanghnih pakaw kum kha a ni a. Khatih lai khan Paul kaw zirlai niin Aizawl veng pakhata private school ah kalin he school hi tunah chuan a awm tawh lo nghe nghe. School ding thar tir an nih avangin result tha neih tuma an tan vang lai tak a ni a. Matric result neih that hi school tha tehna pakhat a nih avangin keini class nine naupangte pawh matric result tha neih tuma hmathlir nei ranin a awm thei thei chu hostel ah awm vek turin min ti a. Kei pawh ka chhungten hostel ah min dah lut ve ta. School ding tir tih takah school changtlung tawh sa te anga building changtlung leh tha pawh kan nei lem lo. Kan hostel pawh hi a tirah hostel tura duan ni lovin Assam type in pangngai a ni a. A chhawng khat niin a chhawng chung zawk phei chu a chung a hniam si. Nipuiah phei chuan a lum thei hle. Hostel naupang kan tam deuh takah chuan kan khum chu a chhawngin an siam a. A chhawng chung zawka mut kan inchuh nak nak hlawm. Mahse a chhawng chung zawk chu a lo nuam zawk hauh lo. Khua a han lum a, ceiling chhe te awm ve te chu thu chungin kan han tawng pha lo chauh a ni a, lum duh tak a ni. Nipui laiin zan khat chu a lum em avangin ka ke zawna ventilation chu ka hawng a. Sawi tawh angin a tirah hostel tura ruahman a ni lo ka tih tawh kha. Ventilation pawh hi ka ke zawn chiah awm a ni nghe nghe a. Khua a lum em avangin ka muhil thei lo va, ka thiante ho an muthilh thap tawh hnuah pawh ka la meng kar mai. Khawlum a tihzia deuh beiseiin ventilation chu ka hawng a, thlifim rawn thaw heuh heuh chu a dai nuam khawp mai. Ventilation chu khar tawh lem lovin ka lo muthilh san a ni ngei ang. Ka blanket rawn pawt sawk tu an awm avangin ka harh zawk a, mahse ka thianten min fiam a nih ka ring a, insawi thaih leh intih thaih kan chin avangin hlauh pawh ka hlau duh lo. Ka blanket chu tlawh hlimin blanket pawh sin tawh lo chuan ka muhil zui leh mai a. Ka kere ka kut vawt thlur maiin min rawn man leh chawt avang chuan ka harh chiang ta kher mai. Ka harh rual chuan ventilation awng atanga ka ke rawn mantu chu ka hmu hman vuai a, mahse ka en rei hman lo. Hneh zetin min pawt tawlh nghal dawr a, ka hmu rei hman lo na a, a kut kha ruh hlang emaw tih mai tur khawp a cher a ni a. Film a kan hmuh thin ang deuh hi a ni. A vawt em em mai bawk a. Min pawh zawng chuan khum mawng lamah ka tawlh dawr a, ring zetin ka tre thawt a. Kan room a riak zawng zawng chu kan tho vek nghe nghe. Ventilation atanga min pawttu an awm thu ka sawi chuan ka thiante chuan an awih vak lo nghe nghe a. Mahse ka hmuh chian em avangin ka khumah chuan ka mu ngam tawh tlat lo. Khum hnuai zawkah ka thianpa bulah khawlum leh chep bawk siin ka mu zui ta. A tuk khua a lo var a, ka thil tawn chu ka hlau tulh tulh a ni ber mai. Hostel atang chuan ka chhuah phah ta nge nge a. Hemi hnu pawh hian kan hostel ah hian thil thleng neuh neuh chu a awm a, a titu hriat si lova bathroom a tui kan dah khawl sa lo bo vek te, kan mutbu leh thawmhnaw lo hai darh chiam thin te, thil dang dang pawh a thleng nual mai. Mahse, ka thil tawn ang tak kha chu kei pawhin ka tawng zui tawh bik chuang lo. Ramhuai naupang pawn to ka hmu. A la rei lo bawk a, a ni leh thla nen lam pawh ka la sawi thei. Kum sanghnih 19 January thla ni 27 zan kha a ni a. Kum thar lam tawh mah ni se kan thiante Aizawl lam atanga min rawn tlawhtu ten Zupawl beih pah a, ramva an rawt avangin lo lamah kan inzui liam ta kha a ni a. Kum thar lama kai tawh avangin sazu pawh an lo tam lutuk tawh lem lo va, a man te zawng kan man ve nial bawk. Hemi kuma kan chul hi Mualzai ram kan ti mai thin a, chanchin mak tak tak pawh tun hma chuan a lo nei tawh thin a. Mualzai an tihna chhan pawh hi kan khaw pasal tha pakhatin hemi mual mawngah hian sakhi pachal a kap a, a kap tlu der emaw a tih kha sakhi chu a en lai reng a lo tho chhuakin Mual dung lam hawi chuan a kal chho va, a zai zui ta veng veng mai a ni awm e. Chuvang chuan mual zai kan tih phah ta a. Tun hma leh zual deuh te phei chuan ramhuai lo vat thawm te, an in au thawm ni awm tak tak te hi hriat tur a awm fo va. Hemi kum pawh hian thawm hria deuh te chu an awm ni awmin an sawi. Mahse, mihring rik rap zawng leh tibuai zawngin an che lem lo va, chuvang chuan hlauh enah pawh kan en lutuk lem lo. Chul behlawi chang chawr chu sakhi in an rawn tlan ziah tih a hnu atanga a hriat theih avangin a chang turin tlai lamah ka thawk chhuak a. Behlawi hmun hi tlema awih tlan deuh a awm a ni a. Chumi behlawi hmun mawngah chuan zawl zau vak lo hi a awm nghe nghe. Chulai hmun chu buhseng laia lo neituten nghah hmuna an hman a nih avangin hnim pawh ṭo ve lovin a fai vul mai nghe nghe. Khua a thim a, sa an rawn hnaih a hun tawh dawn tih velah chuan ka awmna thlang lam hmun zawl rawn pan chuan thawm a rawn awm chho san san a. Sakhi thawm tiat lek a nih bawk avangin sakhi a nih ngei ringin ka lo inring tawh viau mai nghe nghe. Chutia ka en reng lai chuan ka rin loh deuh thil ka chang chhuak ta. Chulai hmun zawl fai laiah chuan naupang pali hi an rawn chhuak hlawl mai a. Thla a chhuah tawh avangin an che vel zawng zawng chu chiang takin ka hmu thei a. Hmun zawl fai laiah chuan an infiam ve aniang chu ka ti mai a. An in um kual a, a chang leh an khek leh that that thin. A chang leh dawng thlek hram ang deuh hian an tla kerh kerh a, mak ka ti khawp mai. Hlauh en erawh chuan ka en hauh lo va, hmuhnawm thlir takin ka thlir lek lek zawk a ni. Eng emaw chen ka thlir hnu chuan thawm an neih reng avangin sa a rawn chhuak dawn lo tih ka hre chiang bawk a, ding chhuakin ka han khuh khak a. Chutia ka han khuh rual chuan khawi lamah nge an kal tak tih pawh ka hre hman lo, an bo zui ta diak a. An thawm pawh engmah ka hre zui lo, thil mak ve tak chu niin ka hria. Pi Khuangziki thla. Kan khua hi thingtlang khua niin motor kawngpui atanga pen ngai a ni a, khaw lian lem lo tak niin in 130 bawr vel kan ni. Mahse khaw inlungrual leh taima ve tak khua kan ni. Fur lai a ni a, khua a cheng deuh reng mai a, lo lama kal pawh a peih awm loh hle. Kan kawmthlang hmeithai Pi Khuangziki chu lam hnai a lo nei a ni bawk a, feh turin a chhuak lui ta tho va. A kal dawn chuan ka pa hian, Chhuak lo mai rawh, khua a cheng nasa si a, lei min i lo leh tui lian vel pawh a hlauhawm alawm mawle, a lo ti a. Pi Ziki chuan, Eng em kan ti lovang chu, ka tul si a tin ni, tiin a kal lui ta tho a ni. Ani hi chu a taima ve hrim hrim bawk. Chutia ruah sur ta reng chu eng tih theih hek loh. Inah awmin phone ah te hla ka ngaithla a, ka mu mai mai a. Ka lo muhil a ni chek ang chu. Tlai lam dar khat velah chuan ka harh a, ruah pawh a lo han deuh tawh. A han deuh tawh ka ti na a, tlemin a la tla cherh cherh thung. Chutia ka harh khuma ka thut reng lai chuan tlang au lo auin Pi Khuangziki saber ka khuang kain a lak thu leh zawn a ngaih thu an lo puang ta mai a. Ruah la tlak reng avang chuan ka peih lo ngang mai. Mahse tlangval ve ta fam chutianga han tel lo chu ni theiin ka hre si lo. Phur lo zet chuan ka insiam ve ta a. Tlangval te leh pavalai te kan chhuah khawm hnu chuan Pi Khuangziki lo lam chu kan pan ta hlawm. Leiminna hmun kan thlen chuan zawn hmuh pawh a huphurh awm ngei mai. Leivung ruahin a nan kawi pur karah chuan kan han insem darh a, kan zawng tan ta a. Kei leh ka thianpa Sanga nen chuan leivungin a hnawlna mawng lamah chuan kan kal ta. Khua a thim chhulh a, kan mi zawn ber lah hmuh tur a awm si lo. Chutia leivung te haia a sir kam vel te zawnga ka hawi kual lai chuan ka thlang deuh atang hian Sanga chu hlauh nei tih hriat tak mai hian a tre deuh that a, a rawn ri chho nghal buan buan mai. Ka sawi hmaih kan sawi leh lawk ang a, Pi Khuangziki kan zawnna hi kawrte tui awmna a ni a, kawr a kan tur leimin hian a la ni a hriat a ni. Chutia hlauh nei tih hriat taka a rawn ri chho buan buan chu enge ni tiin rang takin a lamah chuan ka tlan thla nghal a. Tichuan Sanga chu thaw hlawp hlawp hian a lo thleng a. Enge hlauh ka tih chuan hlauh vanga khur zawih zawih chung hian Thianpa, khulaiah khan kan mi zawn ngei mai hi ka hmu a ni a ti a. A nih te chuan hlauh tur a awm loh chu kan thiante pun ila ka ti mai a. A ni chuan chutiang a ni lo, a ni chu thla a ni a lo ti vat a. A sawi zawm a, khatia lui mawng lama kan chhuk thla kha ka hmaah hian thil ri leh rak rak thin hi ka hria a. Ka hawiin engmah ka hmu ngai bawk si lo. Ka zuk pan hnai a, thingtlu lui tan zawnga inkham hi ka hmu a. Chutah chuan nutling hi lo thu in ka hmu a, tungei nih tia ka koh chuan a taksa ti che miah lovin a lu chu rawn inher in, In mi zawn lai hi ka ni a rawn ti ta mai a han tih chuan kei chuan I hmu sual a ni lo maw ka lo ti vat a. Ani chuan Teuh lo ka hmu sual lo, Pi Ziki ngei a ni. Chuan haw rawh a ti bawk a tih chuan ka lo nui mai a. Thla tih vel hi ka rin ve lem lo avangin ka awih chiah lo va ni. Chutia kan inbiak lai chuan chhak lam atang hian hetah hian kan hmu e rawn ti thawm kan hria a, rang takin kan inzui chho ve ta. A rei lutuk loh nan kan kaih tawi deuh mai ange. Ruang chu a zawnna te siamin kan zawn haw ta a, zanah chuan kan tlaivar pui ta. A tuk zanah chuan tlangvalte khawhar in riah tur a ni a, ka thianpa Sanga chu ka sawm a, a duh lo nasa mai. Ruang kan zawn nia a thil hmuh vang kha a ni ngei ang, a riak ngam thak lo. Kei chu mahni tawka inla pa ve ta chu ho e mai tiin ka thianpa tel lo chuan khawhar in riak turin ka kal ta a. Kan mut chuan kei chu tukverh hnaih berah hian ka mu a, phone te ka khawih a, kan ri laih laih a. Kei earphone ngaithlain ka phone ka en a, rei fe kan mut hnu chuan zung turin ka tho va. Ka han en kual chuan thiante chu an lo muhil vek tawh hi a lo ni. Earphone ka lo ngaihthlak tui deuh avangin engmah ka lo hre ve lo va ni. Bathroom a ka zun lai chuan pawnah hian ui hi a ngur leh chhur chhur thin a. Ka han en chuan engmah ka hmu der si lo. Mu turin ka lut a, ka mu fel leh chiah tihah chuan pawna ui chu hlauh nei tih hriat tak hian a ṭet ṭhawt a, a boh zui nghal tuar tuar a. Rang zetin ka tho va, ka han en chuan engmah chutianga hlauh tur ka hmu bawk si lo. Nimin lama ka ṭhianpa thusawi kha ka ngaihtuah chhuak zawk mai. Mahse, chutiang a ni lovang tiin ka inhnem chawp a. Dik tak chuan ka hlau deuh a ni. Thiante lah an mutui hlawm mai si. Ka mutna ka pan lai chuan ka hnungah hian min zuitu awm hian ka hre tlat a. Muang changa ka inher chu ka hmaah tak mai hian pi Ziki ngei mai chu chirh kai luai leh huh hnuang chung chuan a lo ding far tlauh tlauh mai a le. Ka phu chiang kher mai. Rang takin ka mutnaah ka tlan a, ka inkhuh nghal zat a, ka khur zawih zawih tawh. Chutia chet pawh che ngam lova ka inkhuh lai chuan lighter talh ri khet khet ri ka hria a. Ka puan chu keu dek dekin ka han en chuan tap chhakah Pi Ziki chuan meichhem hi a lo tum a, ka en tih a hria ni che kang chu. A taksa ti che miah lo hian a lu chauh chu inherin min lo melh leh ta kur mai. A la nui vur vur zui. Ka inkhuh leh rang ngei mai. Chutah ka ke lam atang hian ka puan chu min chuhpuitu awm tih hriat tak mai hian a rawn pawt a, ka va han hlau tak em. Ka puan chu ka lo pawt ve trang trang a, chutah puan kan inchuh lai chuan vawi leh khatah nutling aw ngei mai chu ring leh rap awm zet hian a nui ta uar uar mai le. Ka hlau lutuk chu ka khawng vek ni ber hian ka hria. Chutah a nui chu tawp chawtin nutling aw hian kei hi lei minin min la lo thah ka ni a rawn ti. Kei chu engmah hre lovin ka awm zui a, ka harh leh chuan khua a lo var tawh a, thiante pawh an lo tho vek tawh a ni. Rang takin ka tho va, ka mutbu ka tel a, ka haw nghal vang vang a. Khat atang khan mithi inah hian vawi khat mah ka la riak leh lo. Khami zana pi Ziki thlain thah ka ni a tih chhan kha tun thlengin ka la hre lo va, mak pawh ka ti hle a ni.